hian chau bung som pangana mei chidang dai chuti lai chuan nula pakhat in chei tai tuk mai hian an pindan chu aron keu phut maya chuan a chuan jeni malpui atang chuan a ke chu a hlang thlathuaya a hnuaia a pheikhawk chu a thai le top maya chu nula chuan a chu a mit taka hian a mel khai maya chuan min sia emni a han ti a don lom ni manzan bung bangla kha poisa kha akim tlat lo ron tigim thwai ro ti pa chuan chu nula chu a chuak le ta de a jeni chuan thinrim le shil hei ti sia tak hian u chuan ka bahan che thiam phalo em manzana chuan khang ho nen khan in lo kho sa ho ti na ani mo khatiang kha ke e san ti hwai hwai hi ani lom ni khatiang kha man nei ni ilo dor du ti na ani mo ati chang tarat mea chuan angai na a shilo hle a han thoko ka noi lam amel rana zoi muang hian lo dak chuaka jeni chu a han ena ani chuan lo mel khai to mai si a khanula kha ka voi khat mu na ni khatiang khan engtin nge a soi thei ka shibik lo ke esani chuan ke hi min hai ni nge yang khanu kha ka khosak pui ozong lo ke es han khosak pui tor khopa rel ru nyam le chia le thashat na nei saw chu ni in ken shibik lo ti in chuan alu chu athing nar nara akun le ta a pan lawa thawa fulo upain an lo ti ngai hi mole chun enga chuan in haingot om lo tak chuani a rin aya makhi thil la omani lo mo u chuan soifia thiam wa har don em min ring hlel tina ani tiro a ome angai na tak ka she thiam bik lo kamu mang chu ani hau si lawale khatiang bung bangla a han khosak pui tur chuan hun ka nei hau lawa kalau thlen hnu luka khan van doina kha ka tok zui mai kha ani si a khamizan ba khachu damdoi ina le lung ina kalamang tum plazak chu ani a englai chuan nge ka khosak pui manang le chuan ati veta a u chuan kaling hel che ti na ni lovin shiat ngai hlek lo hne na khatiang thu han soi chu awa om si lo em thil hi a hnok tol mai don zong ani hi jeni ishi thiam lo chu a om khop mai kai poin a om zia reng ka shi thiam phak big lo ka tong i hwa tho suwa mizo mai se chen khat khosak dan hi chu o kan thla thlem zel don ani chuan kai chuan ka tlin ve lo palang ti ka ba hlau em mizo mai chha te khosak dan thalawa hi chuan mizo mi pa hian mo in phurin ka hria kai chuan mi pa in mai chha in thla thlama in thunun lo buka kholaya chainom na ching in om buka namdang mit muwa in ti za lo ema vairama in sum don tira mi patam tak chuan ei zong tua min manga mai che chomin in oma heti reng chuan adik thei top reng nang min han en kol dan ngei tua chuan kan la thangot zo ka lom kha voinami ang te kha tunge zilanga tunge kong dik le tha ko mu ang adik chia mai jini mizo mi pa te hi kan duai em maya kan mai chia te hi thi khuna thi ngam le mang si lo thik om lo huna thik le si hi kan chinga man kum khan no gang khwa mizo nu la pakhat hian vai neya chu ngai mo in kan mizo mi pa te an zu lenga an pa lo hlan chuan engwanga namdang te pasala nei nge ti an su sot ngot maya ani chuan kha le chen kha kanula a mizo tlangwal pakhat ma in kholaya min chai du da bak chu min chu kha reng lawa mangai na thu po hi kadong ve chin ei lo hemi ero hi chuan ka mangai che min ti a mangai tu ka mu ve chun chu ka nei lo na ka alo ti khum maya andang chiang he an ti a mizo mi pa te hian nula tlangwal ko nga le mi pat mai chet ko nga hian namril ru kan pusang lo e matin ani le hote he hotel hi san ve phut te ang a top ru riau donin ka sia ti pa chuan jeni ba na chuan dim te hian kaya re lo te anin fo pa an chwa san ta a bung som paruk na
eden huan thar atu ka chuan chhuana chu an khulama chuan a hota a anu ne na an hanin mu chu an lom dun kher mai thil om dan zong zong chu a kipakoin anu chu a shila Jenny ne na an thuti tluk te po chu a shil veka anu chuan inin mangai tak zet ani chuan chu a hlubera ka hlau thon ber zok chu kan inkar hi a hladeu ema anni an khosa thei si a min chal del via wang ti ka hlau thon thu mai ania tin thu in puitlin don ani chuan voi khat pian mana moi takin inin nei tur ani ang ati a ni e kanu chu ka du thu sam ber chu ani renga ani chuan thil a har sa deuh don phei chuan in shrai mai po apoi ti lawa ma se kaiman kan nyal zoka pathian in fu ke kimin le piang swal lavin men siama re thei reng hi chu katum lau pathian in shisel na thamin pek phot chuan thorim na manga in tawdel hi katuma nangin ei rongte min lau bo sak thei trek chuan vokhi somnga vele motal chu vul karil ruka chu tiang thi tur chuan ral khata tang chuan kan tlin don lawa kan rama son omsil angai dona in nei lam hi chu kumin su a chuan tilavila ka du'a tin kan kal kong hi jip kal theina tur chuan lei po a har lu tuk lawang kaiman ka lai tlang mai anga kan rama son eden huan thar siam ka tumani karwa man fel vek to nge asin kanu inge ingai vedan reng acha emama afala omsu chenra kan kom phadon talauti na chu ani dona aku har thak deu dona a irwal eldang kan mu in ikong dal katum lave ei rong te chu bol thei tu ke a ama ero chu I halu tu kanga a thelawang a ikul chau pha re wang ti ka hlawani kul chau la love a kanu karwa mandana chuan ma ani mai chuan tho se na ni lawanga thian nei katuma tlangwal panhi tan chuan a hupur om shan lawang belian chin somni dong vel tur kan khor tiranga chatuan bel ani ang chu chuan vok somnga vel ei tur chu kan chhum lua mayanga kan om chil thei phot chuan engma har sa tur om lau thing atama tui atama hei acho tur vai mim bal basha le pang bal po atam sip nikuma ka thingfang ma the po ara than der to bok tin vok hi tam tham dewa han vul chuan na nem engpo mai hi han chum koila apol tur vai mim le balte aom bok chuan a thavek an tia lom hei ka vok vul ro man na hi kan chung ko tan ba ka kan ram ta na thil tra ka ti ve theina kong in honga ka ngai asin nui deuh tat chung hian sande sigul ero chu kal kim lo man lak chu a har sa dewanga ati a an nui dun hoka bung som pasari na palai mel Jenny chuan chuana palai mel mu in ringin a beng a sireng thina ma se palai mel mu reng a om ta hau lo maya lekha e motal po amungai bok heklo chumin hu re lo te a chuan sarkarin na anron siam sakta a selesi pharma anda a thona muna an tho pui ran doctor pakhat chuan angai zong ta hle maya a chil lo chau hi anita a Jenny mit mai po mulem lo chuan palai atir ta thut maya mi hau sa chu man nia ai zola po in thapui pui mun thum la ya an neya apa hi dorkai hausa ani a Jenny nu in lo don sonda na tang chuan atum hle ti a hria theya apa ero chuan ama Jenny biak ron phota arem ti chuan an in nei thei tur thu in lo tha a chung thu chu Jenny chuan lo hria tin a lau thong hle a chumini la chuan taxi a hayar soka chuana motor chuan a tlan ta wanga khochunga chuan chuan ta chu an lo om to lawa khwa atanga ke em thum lai la chuan an lo in son to a motor kong ala pop si lawa khochunga chuan taxi chu in nga tira ram hnoi lama chuan ke in chideu tak chung chuan akal ta nak taka koi thum lai a pel nu chuan ral khat hla deuh taka rang pa in hi aba muta a aril ru te chuan
hetiang hi an khusak dan ani si chuan katlin ve do nim ni o ram hnuai mi kan ningot do na ni oma ma ni po in ka ngak ngam do nim ni ati nau na wa rei lo te a chuan in chu awathling ta a han ki kar kara nu pakhat hian aron hon sak thuaya hei hi uchwana te in ani mo ti in jeni chuan a han zota o ni e kei hi anu kanya ho lo thuro khai ama hi omem le ome huan mong lama khwan na an thoka ka zu kau do nem ni ang tunge ni lo ti se engtin nge ka chanang jeni iti mai don nya e khai jeni ini mo mel te lein mulo ma ila iming zong kan shat ve zong takani asin tikhan lo om lok ta che khulai jang khwan kan aw mai ange ti in chwana no chu a chuak ta ngala chwana te thian don chu an lo chau thuaya chwana le jeni an han in ho chu makti takin an en darenga chumi no chuan chwana chuan engti siange ni ta jeni a han ti a jeni chuan han chan mai atuma ma se chwana nu chu a sa dewa a han ang zwaw to na a angoi le ta deya chwana chu angai a thazan lawa jeni dara chuan dimte hian ava khoya chwana nu chu chaukalama a in thiar filim ngala chwana thian pa po chuan a zui phei ve ngala engtisia a lo lang ta hlol nge ini le thupoi lam nge thulom om lam ti in chwana han zot non le a thulom om lam chu ni thei se ka du hle mai tuna hian in leng ka neya amang an thak don riau palai hi enga tinge iron tir du mi alo ti in jeni chwana chu a chwa chala chwana chuan zoi muang de rai hian kan khosak na le kan khosak dan chu hei isheveka amuna iron hutaboka kan le in beng bel lo na sa si a tin nalak hi katina ang rem viau maya tun ang din huna hi chuan heng kan khosak na hi iom ve na tlak ani ri si lawa chu wang chu ani bera palai ka ron tir lo na chan chu ani le tunge ni in leng pa chu larin liana ani a kan thopui veti doctor thau ani inu le paten an tir lui don mel de chem ni kanu phur dan te chung khan ka ngai ati chalawa kapa chuan ka thu thua ada thung a ang viau ma se kanu hi adu na ko nga chuan khomulo ve chi ani a I thu thua I pain ada chuan officer ani boka an house om si a avarem thut mai om ve uchuan chu ti elna tong kam chu ana tok viau mai kaini ang rol twara chuan chu ti ema ril rung hit lo kani big chu kalo ring ngai lawa ati zo chuan jeni chu akun tanga ya kati palani min ngai dam ro jeni heile chen hi ha takin miron zongi ni lo kala ke nga tin ram hnuaya I lo kal thlinga I chau don te lul nen kati palani I om khomwang manangim le man lawang voina nge ka kirle anga yang taxi karon hayara khita khochunga kein nga tir nge a alat lai lu tuk lo boka thingpui inzo hian kan huan hi ifang mai miang engma han fan tlak phei chu ani lo na a ti khochang soinan arem sang do na chuan thi a thingpui inzo chuan an farm chu an fang dun ta a jeni chuan an hatho tam zia amu chuan mak ati hle a wan thlai a en kol dan te a mun ma abot sei dan te a han mu chuan Mizoram chu tiang mun chu a om thei po alo ring ngai lawa mak ati in amu mangte ani aring rumruma huan laya sanghadile swimming pool tur arwa mandan te ha chul na mun tur te infiam na mun tur arwa mandan te thai mun tur arwa mandan le thing naran haute te po a chei moi dan te buk moi tak taka asiam dan te chu amu chuan mak ati in rau pui ati em maya chuan I chaw viau to mai thea ma se helama hian thil pakhat en tur kan la neya chu til kher chu min toipui ve nge ka be se deu boka ati lai chuan
vok vulna mun chu an va thleng ta a vok som nga lai mai chu an lo mu phung mai a u chuan heng zo zai hi engtin nge ian kol sen karin ai na ro pui dai mai a zini chuan ati a chuan ha chu kan ha viau reng mai a ma se nun hi a lim em eng thunga tho kep kan nei po ani ve mai the sin anui saka ran vu hi chu ka tuya an zinga hian karyak ve lo chau hi ani mai a an dam lo hianin ka boy deuh thina nui deuh chung hian athi a kai aya ran chin chang she deuh hi chu ka mambo zong ani alom athi a e ngoi ro nang ang truka ran vula tuimi tur chu ila mu nge yang lo lungai do su zon na chang i shat phot chuan zon hi chu an ngai ve thina motor chuan zong ro ti chuan in mu ang ti ani chin reng kha ani le dilin zong ta ila mule si la wila awaza thak om ve tunge mo phurta ang a han ti ve a lung oi ti shat fashion hian jeni chu aming diara ngai no be zita mel pa chuan chu zong i zona mo ani to ang chu mu lo ero a om lawang ati sapa chia ti pa chuan abana aphia jeni chu chuan a oma chuan a bai ta hle a anu tong thom ni om tak chu jeni chuan a shat ve le chuan a oma chuan anam dora thop sa thian palai chu iron tir ngal don lom ni athi a don chiang e chuan ti a ti chuan an chau dun ta a inan thlen chau nu chuan nu chuan jeni ne na chuan hei kaini nu fa chu i mu angin ram hnoi mi kan ni ringot maya enge heng kan che tlana te hi min mu pui dan le ti ina zota nom ka ti hle mai keima a kalau kal thak lam kha chuan ka chi dewa ma se a mun ka han thlenga huan te ka han fanga kei chu nom ka ti in ka min thlak mai a han ti chuan a in thiam lovin a zak le nu no dewa a kun ta deuh thlata chu sha in chuan anu chuan e alom omani chu min ron lwa lumpui ve du phei la chu mi de ne na hi in te thu su a mun dang khoi ma kan ngai big lo tur kan khwa hi a hara ke phei chu kho har mi hi kan ile ngala tin chu ba ka kan kho thar siam hi a hari vel si a ati sok soka chu ti lai chuan thing fang ma min tha deuh mai pani hi aron la a hei hi kan han thar tem ve ang che o jeni thil dang omri heklo le ho i tum chuan i tlai lu tu ka nge kho chung thlengin ka han thla ang che kal ro i kal ngal mayang ati a chuan anu ten chuan an in mang tha a an kal ta a